operation nei na pon lama chuan an ngak thap hloma an thil siam chua manga dam lawan zai masak na berani wangin jijingi te pon chanchin an ngai chang thapa doctor lo chwa chuan an zai hlotlin thu le dam lo po a that thu a ron shela an lom tlang hlom hle hunting pon lom puina hlanin jijing chu a chibai ve nge Agent officer chukoma an operation nei chung chang an soizo chuan hunting chuan kalmaya rota mase ji chau chuan lunch ei hawa lo rota agent le hunting te nen agent chuan lo hnial shan lowin alo rem ti ve maya mase hunting assistant chuan hunting an ti tur ala nei thu soin atel ve theilo tur thu chu alo soya jijing po chuan rem chang ma sabera asom le tur thu alo shel Mase hunting chuan an operation nei chu a result em po ala chhuak lawa ti in alom na nei nan chuan ala ma thu le dam lo chu en kol uluka ngai thu chu alo soya I chen en pa chuan Dr. Shao po akal ka ring lo ti in a shil tel khere I chen po chu lo nui ringotin lunch eya akal chwa lo tur thu chu alo soi ve mai boka jijing po chuan Nidanga a hlotlin na an hmukim huna dinner ei ho a rotaringota mase hunting chuan jijing nen chuan lunch ei turin kalang le ti in asom le ta thawa makan ti hlom viau a assistant po alo nui ringot Crazy po chuan damdo ina kalin yi chen chung chang chu apate hne na changin angai ven ve renga apate po chuan filati thu tele me cha ati thu te po alo shil ve boka Crazy po alo hlim ril ru hle Jijing chuan da huan anzo te thla chulak sakin huntingan akha to ka achan chen shil sheve reng tur ati wang chuan azo te thla chu avathon china jaming chu in turkeng pa in alo lut ve bok Jijing chuan Germany ya azin tur thulo shil ve in engti turin nge azin do na lo zot wat Jijing chuan thil engi mo dam doilam azir chan le tur thu lo shil ve a Jaming chuan a support zia ti lan nan ahmalam huna du sakna alo hlan ve mol mol bok I chen po chuan kuiji in lenga nein a puina zong zong a lom thu soinan ti in rongalo bol lok sak diam to a I chen pon a po chho chen to viawa kuiji po chuan wine teron ken sakin zanji an ei du na anin do sak theina kongkonga chuan tilang ve zelin anin holo hle to Jijing po zin tura in sia mekin a chan te bula chuan a zo te chulo en ko chaviau turin a cha ve mol mola a chan te po chuan twang taka zin tura lo cha ve bokin anin siam pui zui ngal bok airport ava thlen chuan hunting po alo ve le ring to a Jijing chuan makati viau na in hunting ero in atum dan ve reng ani ma na makti mela pulem law Jijing a chut fel nu chuan hunting chuan vateksin MBA member dang te omna zotin ama chawa akal chana zota Jijing chuan ni hniam ta an kal masak to thu lo shil ve mai bok an chuk don chuan Jijing ngonga lukham lo om chu hunting da ani ringin avapan pheya lom thu shil pa in apeleta hunting chuan a thlenna tur hotel lo zota Jijing in weekend hotel ti vele chuan hunting chuan a assistant en pa in keipo chumi hotela chuan ka thlengdon ti in a kalsana a assistant chuan a hnunga phone phorin weekend hotela an thlenna tur chu a boy pui ngal thwaya hotel an thlen chuan an thlenna tur vel an ti fel lai chuan Jijing in hunting passport ta hmu chuan a hmel tha thu chu alo soi zewa hunting ero alom mel viau Jijing chuak tur chuan hunting mule hlolin engia ti dona zota ani chuan thil thleng palve maya angaya mase hunting ero chuan alo ngak reng zoka Jijing in akal na tura shil chuan an chwarwal theile theilawa zota Jijing po chuan a mela makti na lang deuh mase alo rem ti vele mai bok an len chuan a chuan Jijing chuan sawa te chu cho pe in an pia loka nu patar to taka hmu chuan thalak sakatuma mase hunting chuan an phalna tel lawa thla in lak sak thei ani lo thu soin mase chumi te chuan lo pan na yin Jijing chu thla anon lak tir ve ta zoka
lom thu soya anin fakluam nuwa chuan kalsanin hunting chuan jijing sawa chupilai chu athlir renga athalak sakin jijing po chuan aron lave boka thla anin lak ton sak ve ve a an pahnih chuan hun hlim om takan hmang duna jijing in medical company sang sang na thote zir chianna anei nu chuan hunting in hmu puya asoma hunting ava thlen chuan a thil zir chhuah sang sang te alo share ve mol mola hunting chuan ngai thla chungin ngoi rengin alo en ve thung jijing chuan China a an let le ma a hunting te company dongyan mun puitlo adila hunting chuan atuka a hruai tur thu shilin jijing po a hlim hle dongyang mun pui fan na an nei chuan hunting chuan jijing zo na tam tak changin alo shel fia zela an fan top lama chuan basketball court an thlenga hunting chuan aril ro ha changa pianga akal thin thu soin a topa chuan aril ro ha na chu in fui phura in ti chaknan a man to zok thu te asoya in ti hlimpa in basketball te chu an khel dun tabok dinner an ei lai chuan jijing chuan vo ina wanga a hlim thu a soi chuan hunting chuan I hlim mo tia lo zot non ve in jijing chu a en renga a du mel tak zet pona an len pa chuan jijing chuan Germany ya akal nuwa bial nu emo me chedu anei to MT ina zota hunting chuan business le company wangin na thok turin ka oma mangai na tan hun ka nei lo amuta ka cheng man lo nangma ang lawin nang chuan mangai na le na I thok ko pa inu ni mang nuam hle ani ti in lo changa jijing in nga tinge min soi el anga ka ngai deuh tlat ti ya a en chuan hunting chuan I mi ta chang khan khang hun zong zong khan ta ti el ringo ta che in min mu em ni ti in jijing chu a pan na ya jijing lo to hnung ve ngal chu atlu tur chu alo po ding thwai bok anin en reng nu chuan jijing chuan nui chungin a kalsana hunting po chuan phato lovin a hnunga chuan a zui ve ta zel bok hunting chuan jijing room kong ka bul thleng han thla in a flight chwa hun tura zota a thla thei tur thu a shil boka jijing chuan a classmate terwala a ho ve thei tur thu shilin alo hnial ve thung an pahnih chuan soi tur shelo lai ru tak chunga omin anin mangtha ve ta sham hunting room a le chuan a kongka lo kikin tu dang ni lowin miss jeng alo ni hunting an Germany ya engya ti ve ti ya zo chuan a classmate hluite nen reunion an nei thu in lo changa hunting chuan a ngai thei mel vak lo hunting chutna bula miss jeng chut ve tum chuan hunting an amut ma du thu lo soin ho turin lo shila miss jeng pon shathiamin amang cha ve mai bok atuka chuan restaurant na hunting chutur chu miss jengin lo kawin adu songa order sak to thu a shela dongyang base atlo lo na arei to thu soin hunting tlo puya asom ve chuan hunting chuan midang kai shwai tu tura pek tur thu a shil dai jijing lo lut ve chuan ron mungalin makati mel hle hunting chuan nung chhon zonga a chut wangin a mu ve lem lawa ma se miss jeng po chuan alo mu ve reng bok nen jijing po chu chuthleng ola chu in eitur chu a cha ve ngal boka api a chu te pani wang chuan a om chu anom mel chia lo jijing chu a thian ten an motor man tur lo thlen to thu an ron shila hunting po jijing minglam ria shat ve le a hoile ta ma se jijing chuan a thil cha chu ei man lawa poisa nu che in en ve to lem lo chuan a lo kal san mana hunting chuan miss jeng lam chu hoin bakon ingai nut wang ni lovin jijing I hmu tir du wang zo ka ni mel ti in chik ching tak mang to lo turin a shila miss jeng omdanin atilung oi lo hle tho mai tum chu miss jeng chuan lo dang le in no pangte an ni atanga in she to kan ni a kan chang lian dun zel boka chung te le thiamna theina atang pon kong engki ma ka pui thei bok chi a in kop tura soisil bo kan ni perfect couple kan ni thei renga nga tinge ani ai khan min thlan mai lo ti ya zo chuan hunting chuan ka thlang du lo chani lovin ka du zong ni ngai lo shim shim ti in lo changa jijing kha I thlang ti na em ni I pui na du pui che I ring em ni ti ya lo zo le chuan hunting bok chuan ka shilang che chian kan ni thei business partner po kan ni thei ma se nang ne na in kop chu a thleng ngai lo wang ti in a tho sana
Ji jing chuak tur chu assistant yang lo tlanin hunting hne na changin breakfast aron pe a ji jing motora a chulu fel nu chuan hunting chuan taxin breakfast satli an nei dun ringo thuron shelin engma ril ru ha na tura omlo thu chu aron shela ji jing po chuan in soifi angai hleinem ti in lo chang ve boka a mele ro a lim mel viawa cheina in muturin anin thla zui bok ji jing chuan na bok tho chun som le in meeting kai shwai na boy hle a an meeting zo chuan li chuan alo hole lom nan ti in an chan ho chu e kho marota Lily po chuan abial pa Mr. Zhao chu som ve in a chan te in me sha tir ve a do thu chu a shela Mr. Zhao chuan chang lok lawin a in ngai to a me chhlang an ni don si ya ti ya lo nyal na chu Lily chuan I du le du lo ani mai ti in anin biak na chu an ti to pa Lily ngai dan ani vak me lo do kan an kil hau nu chuan Lily hne nai in hmel sha tir tur in na yem ni ti ya an zo chuan Lily chuan abial pa local tur le tur lo a sha lo wangin ei tur order phot turin a shila amu ta chawak law ma se Mr. Zhao lo lutin zu in lo tur ra aron ti chuan Lily po chople chilin amut off a bau veka a chan te chu a in hmel sha tir boka ji jing po chuan Mr. Zhao chu alo she ve hle a anin mu ve fau chin thu alo soi ve bok ina anom le nuwa Lily lo ho ve chuan inin dei su ye mo kan tia ti in an lo zo ta naman mo thla ka nei wanga a thla ho ringo thu Lily chuan lo shila Lily chuan a chung chang engkim shat ka do a ma se ani chuan a chan ve cha min sha tir thunga ti in abial pa chunga alo makim cha lo ani mel ji jing dam do ina wakal chuan me che pakhat hian a puina lo dhilin alo cha khum cha ma ji jing pon ti ngai na a shat mel wak lo I chen mu in an operation chung chang feedback ava zota I chen chuan an be sei aya a thathu in lo changa dam lo tlo turin ji jing chu akal liam le ngal kuizi local chuan aron mu mana I chen bulakalin a e turken te chu a phor sok soka I chen ne na chuan ji jing khan enge ron ti in zota I chen chuan na thila aron kala ti in lo chang ve mai bok kuizi chuan kanin kopani ti ishil tu emni ti ya zo chuan hun ala nei lo thu in lo chang ve le a kuiji chuan ji jing laka ka in thiam lo dewa a sha thuna chuan maseli li khan midang ji jing du tu anom ve ti asoi ga tle min ka omanuam deu kan fa ya hlim taka kanom thei hun ka ngak lela ni ti in I chen bula asoya an pani po chuan an hlim hle ti sha takin thilan ei du na hunting po China lo thleng to in ji jing phone in a chan china silve a darkar chan ve nuwa kanin mudonia ti in phone an ti top in a chwa san don chuan jaw nen in tokin jaw chuan lekha poimo a pe a hunting chuan me che birthday ya enge pe kang ti in lo zot le thung jawin ji jing du zong sha tangai ti in thuro na lo pe a hunting zok chu chhuak ma sa a changa ji jing office ava thlen chuan ji jing chuan na chung chang lo soi puin thil pakhata anin sorbing big tur thu lo soi chuan hunting po chuan alo pom pui hle a chwa don chuan ji jing hne na noktu ki birthday ania ingtin ngei lom don ti in a zota ji jing in alo shat pui chu makti dewin a chan te nen dinner e hawa an lom tur thu chuan a chang ve mai hunting chuan be sei nei mel dewa en rengin ma se eng ma chu alo soi lem lo a tha chu ti in a kal ve mai bok zana chuan hunting chuan dar som pahnia cha wish to min dar som pahni ri khun chu angak renga a rik ma she chuan call tu nein a reject pon alo call zela Reilo te la in kol to lo turin a shila dar som pahni arik cha chuan wish thu a thon ngal thoven mel taka a thau chu a chutna lama a taksa ana veka a thau chwa mai ji jing chuan zinga mu ve chawin lom thu soi pa in dar som pahni cha in wish chu atan a har savya wang ti in message a thona hunting ana mu chuan thil thleng palve mai ani thu in lo reply dai birthday lom na tura chuan ji jing po om to in a mun vel jawming chei chu thla alo la kwa la Lily le jawming lu tur chuan I chenan kuizi ron thla lai chu an va mu fu a an lam panin an kal ngal
Zhao Meng chuan thin rim takin chian te bial pahlui angai zong chu azak mia lawem ni ti in ava an khuma I chen chuan kuiji thlawang lo hawin ti swala nei lo thu chu alo soi ve boka an so nuwa alam le tur thu shilin akal san kuiji chuan ji jing birthday ni na anga har sat na dang thlen sak lo turin a chian te chu ange na li li po chuan lung oi lo tak chungin lu chu arota in chunga chang chuan ji jing po chuan thil thleng chu alo mu ve veka a ril ru chu anat mel ve hle an chian hawa nom khom po chuan ril ru kap tu nei vekin an ril ru ero an thup tlang hlom hle a lim taka hun manan tum lui sha ma kuizi po chuan ji jing kek du ber chi ken sakin in thiam lo ru takin a oma ma se a to pa chuan ji jing chuan soi chhuakin I chen nen anin chen to a an pahnia anin kop chu poi ti lo thu le chumia wanga pe hel kher angai lo thu chu kuizi ne na sak tak chungin a soya engkim a thave ki ti in kek wanga lom thu shil pa chuan kal chwa lo ka du thu chu a shela kek lo ei tura shilin a chwa san li chuan zuin a thatak takem ti in a zota ji jing chuan I chen chu nun nuam tak le thatak mang turin ka do a ma se kuizi kher ani ka lo ring ngai mia lawa ti in li chu a shila li chuan ka she thiame anni pahni chu ka kuta da la va chol ha dam ro ti in a shila ji jing po chu akal ve ngal bok li chuan abial pa texin engya ti me ka zota Mr. Zhao chuan birthday lom na an nei zo to em ni ti in ron zot le ta li chuan thil thlenga om thu in lo chang Zhao chuan hunting lo chuak chu message alo chhar tir ve ngala hunting chuan ami khwal te chu lo enjoy sak tura shilin ji jing ngai tua turin a chhuak ve ngal hunting chuan ji jing kolin a omna a zota ji jing in a shil chuan lam turin a kal tur thu a soi ve le zat bok kara an chuan dun hnu chuan hunting chuan I birthday ni lom ni ti in thil thleng shat lo mel deuh chuan a zota ji jing chuan a chian te nen boina tle man nei thu le engkim a that le to thu chu alo soya hunting chuan I chian te chu an ani chu vo in ni anga chuan engpo thleng se an thiam lo ni chu ti in thiam lo takin a hnem ve a jing yu klapa shwayin an va thlen chuan Zhao chuan an mi khwal tel ho du lo thu shilin hunting chu va belok turin a shela ji jing hne na ngak ri tur a shilin an mi khwal te chu ava boi pui hnuwa an ho hnu chuan ji jing hne na let le in a birthday rel na minute khatala nei thu shilin du thu sam turin a shela lai tera tal sak ngal bok ji jing in du thu a sam zo hnu chuan hunting an enge ti I du ti in a zota ji jing chuan zuwa in du thu a lo shil an chut le hnu chuan ji jing bok chuan game khela rot le a anin choi zui ta bok an game khel chu thiamanin ti ve ve thu anin shila ji jing chuan ka chak chuan stock 3.4% min pe yang ati chuan hunting an lo pum thlapa ka ti tak tak ania ti ya ji jing na soi le po chuan a thu a su lo tur thu a lo shil hunting an I chak lo ve thung chuan ti in a zot le a I du I soya piang ji jing in alo ti ve thung chuan hunting an ka du ka soya piang I ti yang mo ti in game chu an chana ji jing chu chak lo zo ka changin I du ka ti thaya piang chu soi ro le ti in a chak lo na chu apoma hunting chuan en reng ringot ji jing chu hunting en reng na wangin a om chu anuam cheu lo soila ti ya shile chuan hunting chuan box pakhata pe a birthday gift ani thu shilin a wish ve boka chi lo ni in a ortir bok a ortir zowa ka thla ho tawang se ti ya hunting a kalmai tum chu ji jing chuan a bana lo ka in an game in bet na a do ala soilo thu shilin stock min pe ki tum tak tak em ni ti in a zot nan le a hunting an o ti ya lo chan chuan keipon I du ka ti hlotin sak ngai che angai ani chu ti in a shila chumi zan chuan an pahni chuan mudunin hun hlim om takan hmang du na